ole hamasa in thlir tu te chibeka bu levek chewa tutuma chuan hei kan hmuang hian MPYCC in education minister an hmu aron tikul mai ani hi Mizoram news in aron tarlan ani chuan hemi congress thalai Paul hian in congress thalai hruai tu te hian Mathlana Dr.Mathlana office an va hmu ani chu an thom hi a ring hle mai ne mitam takin office a meu an kalchil chuanin engemoni tak chu omani an lungoi lo viau ani nge yang ti khan an comment hal sup bok ani yang pon i se kan cheer chawanga chuanin kan soi zui dor ani MPYCC in education minister an hmu julani som pariat sani somni pali Mizoram Pradesh Youth Congress Committee MPYCC chuan sarkar sikula zirlaiten lekhabu andon kimlo chungchanga voini som pariat thlasari sani somni pali hian education minister an hmuwa ai soi fiana a fia tok lawa an ngei thu an ta lang tel bok ani aron tingal kul mai ani pui chho viau dor ani MPYCC talan darin education minister hnen a hian sarkar sikul zirlai bu in de lona arang thayang bera mala a lekhabu nei kimlo te hna pevat turangin na an thelu ba ka zo na zo ani education minister in soi fiana hi a fia tok lo ani aron tingal bok ani ni som panga thasari sani somni pali atang khan Mizoram sikul sang te chuan tram exam masaber an tran bok sarkar sikul primary le middle government aided zirlai bula dong kimlo sikul sangkha zani somsari chuang an la omani Mizoram zirna sopchhiat na satak athenga congress thalai chuan an ngai bok ani aron ti nia chuanin helai kan muang hian a sarkar sikul primary le middle government aided ang chi po khan in zirlai bula dong kimlo kha sikul sangkha zani somsari chuang an la omrengot po hi kan lung oi lawani education minister hian atna atlin thot lawani ti in hei congress thalai hruai tu te education minister office a puma thana bulan vakal rep mai ania thom po an ron nei lok viawani printing and stationery department lam chuan education department lamin order an siamang zat an chhut nuwa zirlai bu in dei lo le dong kim lo an la om hi education minister in a department chan a hne lo zia le zirlai te ba ka sarkar sikul te angai to lo ti ati chiang le a MPYCC chuan at ngai aron ti bok ania eng poni sela puma thana hianin entinge lo chan let a video te po ena cha kom hle maya chon hela kan muang hian printing and stationery department lam chuan education department lamin order an siamang zat kan chhuwek ani chumi kan chhut vek nuwa khan a zirlai bu in dei lo le dong kim lo an la om thei hi awan mak ve ti khan hei printing and stationery department lampang kha chuanin aron soi nga sap bok ania chuan helai kan hmuang hian education minister puma thana Dr.Mathlana hian a hna hi a chan pual hi a hne hlol lawani zirlai te ba ka sarkar sikul te angei to lo ti hi a chiang hle ni ti in congress thalai ten aron aw chhuwa pui ania hengponi se pui viau dor ani MPYCC chuan naupang le sikul zat zir chiang masalawin lekhabu an order top ti alang chiang hle ti tar langin education minister in zirlai bu chhut dan chu sarkar kal to ti dan nen a in angreng ati chuan alaka beisena thar kal phung thar awm lo zia ati chianga kan ngai an ti aron ti bok ani ha poni se ni hai puma thana chuan a kal to MNF ministry te congress ministry te khating angina an ti angreng khan ani tuna kan ti dan hi aron ti hian APYCC lampang hruai tu te beng aver nga zarmai ne a chan chu kalphung tharin tia a party danglo ti to dan thawin ron ti le sia tiang hi mi kalphung thar om dan tur ti khan puma thana bula khan an tong hal bokani engponi se soitwang khan puma thana hian a chan le thiam viau le a tong kampo aron man thiam viau chu ngai ngei don ti alang chiang reng ani MPYCC chuan education minister chu amo phurna a hlen lawa puin zirlai buin de lo chungchanga engmai soifia theilawa printing and stationery department le SCRT how tu te ain soifia tir hian a department chan a chian lo zia alan tir ti in department dang tinen an tho ho na a thalo ti po alan chian thuan ta lang aron tikul mai ania soitwang khanin kan video ma sa te po kan da photo a MPYCC mai ba ka heta MNF lampang te pon nia tun ZPM sarkar kalphung thar party kan ti hi an en uluk viawani chuanin enge a hrin chhuah dawn tuna hian hei tian aron vor nu suak ngal zelania neutral taka kan thlir pon tuna MPYCC hruai tu tena puma thana anwa kala abula anwa soya hi puma thana hianin
lo hril hei viau mai thei bawk ani a chan chu lekhabu te khati ang chi government middle aided ang chi a po engma lekhabu pola dong lawa school pola ti mumal thelo laran mumal thelo ang chi po sangkhat le chan hi chuang an omani aron tinghal ringoda po khanin puma thana hianin a thudik alo ringat phei chuanin puma thana tan po poi viau thei don ti a chiang hle maya eng pon i se MPYCC hruai tu tena Dr. Vanlal thana puma thana office a ngai an vakal chila tinga an vati chuaka hi a tha hle zawk ani a chan chu thudik tak aron lang chiang don ti a chiang ngal hle maya tinga kallawa ra le ra la tanga ne ne dewa in rel ai chuanin MPYCC hruai tu te hian lang tlang takin te puma thana bula an va soi ngal riat ringot po hi alomom hle ni chuan tuna kan hmu hi phir an ni hi upa hle to a Missouri court ani bokania an mel po hi hei phir ti taka ani nang dun hle mai ni chuanin an ni hi a khoi khuange an ni a kumeng zan nge an ni che tuna hian ti te karon ta lang dor ani a an pian cham ti an la dam ve ve a hlim taka an la mang dun thei po hi kan lom pui hle ani an ni ang kuma phe chuanin ani taka chuan dam dun hi chu an wang to ni chu wang chuan pathian zar liu ti lo thei ani lo ani phir dai la wale lal chhing puya mison veng aizol te hi phir an nia voini sompariat khasari sani somni pali hian kumsom kuwa antlinga chung khat leina tinen an lom dor ani phir dai la wale lal chhing puya te hian nupui fanau nei ve ve in mison veng hlun an nia in then omin anom bok phir dai la wa hian anupui sun to thung ani phir an ni ang nge in anin ang le bok haron ti nia engponi second muang hei kumsom kuwa antlinga an la dam thave ve ania kan lom pui hle mai an ming po hi a common view lo ani phir dai la wala lal chhing puya mison veng ai zola ngat le ngal an omania eng poni se kan lom pui hle ania he tuna phe choni tunang khowela phe chon kum som kodam tling tur po hianin a hrisel tak ni ngai ni khowela phir zinga la dam dun upa ber an ni mai lo mo ani aya upa hriat kan nei em aron tinghal bokania kum som kwa an la dam dun ve ve ani khovel lampang wall record lampang te enge an akan la zir chiang zelanga chuan phir dai la wale lal chhing puya te hi Mizoram record chu ni chiang ngal hle ni chuan India rama po hian record thar ani ngei porin oma phir tiang anga kumsom kwa po ladam duna pian chamte lalom dun thayang chi hi chu mi van nei tak mi hrisel tak te po ni angai ti chiang hle ni mena zongina kan nei thei me lo le kan thlen thei me lo ania eng po ni se an una wa kumsom kwa an la dom du na wang hianin kan lom pui hle maya pathianin hrisela thazok pemol mol turin akan dil pui ngal bok ania chuan rei tak ala dama Mizoram record mai ni lo a khowela te polang pahil tur khopa dam rei turin du sana sang ber kan hlan bok ani